Patloila shat ki ma ti kha chapter 4 na kan ngai thale do na nga he thun thu zak tu hi din so pui pui ani shat ki ma POV kanin lam chu kan pana kotak ka din chuan mangain makti mel deuh hian min ena tu in nge midang tel ve turan omami ati chuan ishima yang motor hi kan da fel lo ka nge an chuka kada fel kale chuan kong kapulan lo la dinga in lo lut mai lo ani kha ka shat an ni ve si lawa engting nge ka lu ringot nga mang akut chu chelin kongka ka kika kongka in hon chuan kanu mel ka mungal boite ana mu chuan api ti in ban ngala kanu chuan alo pom ngal katu paduat ilaudam cha em ti in anin chai ngala boya hei hi mi i mei che soi chu ati chuan ani hi mangai nia katia kanu chuan tinge po nain din reng lo lu ro u ti in boite apomin an kala lutla katia ka kong aron pia ya anna kati chuan i chan tok soi ve te che in ina min shoi don ti hi ka shil lok che in i local du don lavasin ti in ka kai lu ta living room a chuan ka shwaya kanu le kapa chuan boite chun lo loma kapain min lo mu chuan boya hei hi mi soi chu heta lo thu ro u ti in thut na chu ko ka nia mangai ni hi mangai hei hi kapa nia chuan hei hi kanu katia anin che bai ngal email chale mai engtin ngein in sha ta kapa chuan mangai chu ena in chen om kan nia ti in lo chang ve maya kan pa fatan hian in pe zote mai ania min puitu berani hi katia kapa chuan boyi kan fa pa hi du ve tak takem moni le ani pathloi mai le ngal kapai na tia mangai chu zak deuh nge nia a tiringot kapa chu nui hwa hwa a boyi min ti lim rau mai ron leng zaro ka fa patel lo pon ti ina tu pa chu poma kanu chu chau kala ma kala mangai chuan engting he ka ko don I chung te hi a lo tia kanu kapa ti mai ro a ollu tuk ka ti chuan min en huwa ni engting he ko wi tum ka tia an ming te min shil vela a lo tia ka shil tha ve mai a tho thar chuan ka en ho a bek chu min pe in chau kala ma pheya kapa ka va en chuan nang te hi ingam lawalo a ti chuan nui hakin teu lo mai ka ti chu ka mu che lom ti in a nui hwa hwa a tu pa chu chai pa bok kapa tiang taka hlim hi kala mungai lova mu nuam khop mai kanu le mangai te chu thingpui kengin an lo le ta kanu chuan boyi kuming zat ngei ni a ti chuan kumsom pakwa katling ve chep to a lo tia kanu chuan iwalano pangve kan fa pa hian ti lui na ina ngai zon tir che ni lo mo nang ang no la mel tha le fel hi kan fa pa hian a phu lo che a lo tia kapa chuan a phu lo le ke man ka nei mayang a ti chuan kan nui ho dar tar kanu le mangai chuan e rong an bola an nui dun ve na samai le ngal nu boite ne nanom kha chuan tiang hin ni ngai lo ma se mangai an voi khat mu na an ngai na in an nil em a an nui ho bor bor ha mangai hi chu kan pa fa cha po ni lo kanu le pa te thlengina ti hlima anei rong bol in fiam nui le ar thin chu ka en reng kapa chuan vatel ve lo lo te che alo tia nui sukin kapa bula ka in sona enge an ka tia afelina mel tha khop mai tu pon mawata nan du ang ma se ano pangi tilawami alo tia mangai na hian kumlama thliar lo ka lo ti fat mangai a ati chuan o nu boi kha ka mangai mo ka tia ma se ka lo mangai reng reng hleinem ti in ka nui suk chuan I mangai chu ani sumo alo tia o ka mangai ka ti fat ole mangai tong to a thla su ang che ani yang mei chenun nem ti na thlau om takani so ti in ka hnunga beng thek theka cho kan ei chuan kanu siam
ang lo reu in ka sha a ka pa phun a she thiam nga la nyang kan fanu tur chu erong I bol thiam hle mai an lo tia kanu chuan engting ye asyam ti in sha ta min en thla ni mo ti in anui hwa hwa e rong bol kan ei tam to a kan che ve to lom a lo ti fat siam ve ka tum pon a phal lawa an ne so phian bok sia ti in chame chu e ya iwa siam thiam ve ti in a fak saka kalome keima tak chuan ei rong po ka bol ngai vak lo u pahnih ka ne ya min ol ve ya nula an la ni boka ati chuan no pang beri ni mo no pang ber chu duat ron an ni thina lom ei rong bol in ei ti vak lo chuan heta ka chhor ship che sia I lo kal du to lo mayanga kanoi na lo ti ya teu lo local du lo na chan tur om lo nuam ka ti ati chuan kanu chu lom mil khop mai rei om khomwang lovin kan hole a ushat kim inu le pati bula om kha nuam ka ti kanu le pati ang tak takin ka ngai the an bula om kha a ha dam thlak anuam top an fel si ati chuan inu le pati ve thawalom idu hun hunai kal chin don ya kalau ti ya ole kalle ngi ngi chu kadu ti in pon lama dak chuaka anu boite ya chu manga yimal chunga thu in a thu tha a asia mi thiam top nikina min siam le ro o ati chuan lutuk ka siam je angche ti in a kwa ngit so in kan thlen chuan mutui o naktuk skula fel de wa om turania zirtir tu te thu oi bok tur o alo tia tinge kan bula yani om ve theilo wami apanen in nei to mai ula boite anati chuan min lo en chewa kein kalau en reng bok nen boite chu en le in tuna chuan kan la in nei theilo walom mutui o lu to ro le ati chuan mutui le ti in chunga lut ngal mutui o ti in kalatum chu akonga chelin kalama kapot pheya in nei chu ila du lau tak takami kalau ti fat du lau po ni lau kala nau panga baka kala in pe lo walom ati chuan ka tar huna mi kalau ti fat tar huna mo ati chuan o ka upat to em hi ti in ka kun hiama ama zok chuan min lau fopa mangai ron ti tun oma wang chuan kanin thla wat aron ko tu lam kan en chuan anu lo ni kanu ti in mangai chuan min lo ena anu chu kan bula local na yin mangai bana awani na kalpuya kapi khongain engtin ma ti su kati chuan min chang lawa akal puinal nal mangai chuan min lo ena lau thon na ka mu ma se ti thei ka nei lo min du chu karing lo sa a ma se kha kha ngai poimo lovin ka ni puya min du lo viang ma se ka roma yang chwa ka tum to lo tire ru in ina ka luta mangai pov nu kati po chuan min chang lovin ina min lu puya ka u te chuan makti hmel che thian min lo en nu kati pal ma se ka lo ti engi ma se tinge engmai soi lo eng ti kha chang khan nge ati chuan damdoina kanoma chang khan nu ka shil lo che kati pal ka shil ngam lo che a min pompui karin lo wangania ka lo ti ya imanga yem ati chuan ka chang mai lo soiro imanga yem ati le nu engeng thil soi om zia ka uten an ti chuan lo ngoi ro u a lo ti fat an changam to lo shim shim ka fanua imanga yem odam de uzok chuan ati ya o ka mangai ka lo ti ya a mangai ve che em ati chuan ka shelo min mangai su katia kan ni don pon ma se ka shelo engma soilowa ka lo ti fat ka kut chu hum wang wangin ka fanua ka mangai em inia inat ka du lo chuan ka du pui lo che pon ni lo ma se shat kha ati chuan kwa in nu ka shalom mangai lo ka tum ve thawalom kanin ngai zona la rei lo bok ma se eng tik lai khan nge ka shelo ba ka hun rei de lo in she to kan ang lut tuk ka thia ilim chuan kalimani mai ma se ishil to em ati chuan ai ka shil ngam lo nangni pon shil su ka lo ti fat ole hanin ti fai ro ti in ro malu ta
ruma ka chau chuan ka u te chuan min lo zui ka shil vek min du phui thu ten soya itan mi pachata kaninge yang ti in engenge moten soilwa kan hlim le phian mai an chwa nu chuan ushat ki makafona alo la rang ngang mai inuin engtin nge ti che a hau che em min du lo ve wa mi alo ti vat o min hau na salutuk ka ti chuan kalau kalang ai lo kal su kalau ti fata nangma chau in hau ka tor tir thei lo che alo ti chuan nui hakin ka ti mai mai ni kha min hau lo ka ti chuan ivan at tak min ti lau thong alom alo ti ya kanui vur vur kanu chuan a du che a I hlim chuan ka hlimatia kalau ti ya ani mo inu chan min du mo a o chang chuan a hlim ti ka she thei o a mai na soi tu a in ngai zong le in pasal tu ra in thlana nial na ka nei lawang ma se in du thlana phim khurang che o ti ya kalau ti chuan itan min du lo via wa ka nga ya tuna chuan ka thla muang sot I chung te shat lo lai in ngai zong kan ni to lawa alo ti ya nia ti in kanui ve suk jing thoin hai lenge muma angche kalau ti ya tuna changin thu min pin ngala nia kanin nei huna phei chuan alo ti ya in nei huna phei chuan min hnial reng reng su angche kalau ti ya ole boss I thu beralom ati chuan kan nui dun hak hak zinga chuan in lama ka pheya an la tho lo aniang an re mai sana ka ena dar sari lo ni ter to ushat ki machu ka phone alo lak rwal chuan thola kong min lo hon ro ka ti chuan ti ina tho zui ngal kong ka lo honga ivan local jing ve inuina sha to wanga mi ngam pate wai local ati chuan ngoi mai te intifai ro dar sari ri to ka ti chuan dar sari mo ti in ru ma lut ngal Brandon na ruma kaluta tui taka amu chu ka ena amel cha ina du omlu tukringot kai tho po hu phur om khop mai alamu tui mel sia Brandon thawro le school culture in sia mangai to nia katia reilo te chau ti ina mu chamol mot nui vur vurin in sia ma huna lom ti in kapom thawa aron men chuan good morning kalau ti fata anu ti ina nui vur vur in sia mangle ka ti chuan ole ti ina chuk ngala a mai te phia a uniform ka hak tir zo chuan kan chuak ni zan khan e rong ka bol lo ka ti in alo chop mol mol Brandon at chu ka bara nuama ti mel khop mai I ei to mi ushat ki mana ti chuan ei lo ke te chu man mo thlak lo nangma ni zok hi in tlai li ang ti in brain at chu ka bar mol mola shat ke ma POV eina kan ti fel zo chuan boite motora mi lo ngak luk ro o ka ti chuan ole ti ina chuak ngala a chwa rwal chuan mangai chu banga kan orbit ngala tinge tukin chu in nei tu ang mai ai oma zinga lokalin boite ai buai pui veka til dang nen ati chuan in thot lai em hi in tlayanga sin brain a buai pui lo pheila chu ila zo lawang ka ti chuan ka mui si che ta lo kun hnamin ani chuan in nei to mayang ka ti le a alama kal to ro u ati chuan min fo photla chuan kangkalang ati chuan ka fo pa ka tu khuma domin min chang let ngal mangai POV na kal lo mai ka du ati chuan nui sukin idu le kal lo la ka ti ya tak tak mo ti in ka ringa fo nam sonin I thu lom ke chu kanu nen vo in chu kan bazar don I ha chol ve ni mai ka ti ya chol ka du chani sharing iswal ati chuan kanui hak swal shi nga ya lom kal ro u brain at layang ka ti chuan ole ti in min fo ple to ka a chuak zui ngal Brandon a chuan anu min lo shwai le do nem ti in ron dak chuaka kaman chuan ka lo shwai yang che fel tur o ti in kanin vai liama chu ei le thil dang ti fel ngai kan ti fel zo chuan in siamin kan chuak ushat ki madot ka shil ringota hospital a ka kaldon ti sha se chu a buai thak zo kang
hospital kan thlen chuan nurse chuan min ko lut nga la appointment nei sa kan ni bok nen doctor chuan test turin min tili a voin la a mu le ngal turani wangin nurse in min kalpuya man mo turati in min kalsan test turan tam khop mai reipo kan nga ma in min ko luta ka in thlashung rum ke ni aya man tam don si ultrasound ni voyeng zat nge ka ti to po ka shelo min en lai chuan a thatlo ka zota a thalo ti chu she tho mai ila tle ma son na ka be sei wangani I doctor in a shil ma yang che ato ke reilo te min lo ngak don nia result a chuak batang ati chuan ole ti in ka chuak ma ya mi hi shil ve chin mai se a cha emo chalawe mo kan chele chin thau sia thi sentence result a chuak ngal boka doctor muturin kan kalle ka pum na la hi re theilo navur ni se lo hian an na renga han mut pui don an em ni se lo hian omati nuam lo khop mai doctor in result en chuan angoi deuh wangwanga mangai khongain pona mi lo ngak la inu nen rei lo te kan lo in belokang ati chuan ka she thiam mai result a chalo ti chu engma soilawin ka chuaka ma se doctor in kanu ne na soi ka shevek ngai thak ru katum poni lo ka she fu mai chawani kanu chap chu kwa wongwong ka chak lutuk ka pum na reng zela wang hian ka ring hlelve dewa ma se ka ring phal lo ka kal hi chu thalo ma se ja ve deuh towa ma se tu na dang bok doctorin a in chan deuh chawa theitop kan chu ang ati po chuan kanu chu chap bang theilo kanu cha ban chuan min ko lu ta result a lo om lo thu so in min ho ti le damdo ina hi ka thil pe lo ber te zinga mi ni ya kanom chunga ka dam ngal fe kani lo chuan lo ka du thina wang hian doctor po hian min ti lui ngai lova kami za she ve tu a min ti lui tum na nei to ngai lo kan ho ko nga chuan kan ngoi deuh wangwanga kanu chu Brandon at school ko ta ka in thla tira film khur tura min cha in atlan chuak ngal amit menga khan min khongai na min lainat na ka muwa kariru hi ti thlaphan ka tum lo mitam tak chu cancer an ni tin in shatin thingal mai turan in da china an reru thlaphang chin ma se tiang khane ve ka du lo reru ti thlaphanga reru na le shi oma a yin kamangai tinen hlim taka ka du ber mishing chula thivek tur kan nia kan thi hun tur kan shelo mai chawani anu tia lo auto lam chu ke ena Brandon na chu kalampanin noi sang in alo tlan pheya ani hi ka fapa ang che in ke ento kabul lo thlengin min lo ko a chunya min school no ma ti le ti lo te ka zot engenge mo kan soya ice cream le sakin ka ho pui kan ina ka shwaya kanu chana lo chaw aw ngal kahanin thlak lok ti in ruma ka chawa ka kor hle min ka pumvel ke ena tui an siak na wanga ka puma ser om noi chu ke ena me chetan chuan ser ne hi aza thla ka nulatan ngat phei chuan he ka ser chung chang hi ushat ki mashil ta ila engtin nge min ti ang ka shil ngam thlot lo ngai zong ka nei ngai lo chan po hei wang hi ni ya tuna hei mai ani to lo ngai zong nei min dal tu dang om le to me chedang ang om ve thei ka cha khop mai in thakin ka chuk thla a kanu te in chai nui dun ar bula chuan ka thu ve a kanu chuan na ka nei le nei lo min zot ngal ka nei lo thu so in Brandon na chu ka in fiam puya kanu chuan kan in fiam nui dun ar lai chu mit tui shule zeu hian min en china ka haider ve chang ki ma hi thoveng chi hi ka ni shima midang ka u te po hian eng hel vak po hi nei lo min ti chin ma se kanu min mangai tu min chik em tu hi chuan a shat ka ring ma se tu na kanat na hi ka shelo tu ra angaya shelo reng se ka du ka phone ri chu ke na ushat ki ma lo ni roma kanu te chu kalu sana thohokin ka chang ozang khai tak nen chuan ka changa engenge mo kan soi zo chuan kan da min mangai su ti tu hian ka mangai to a
lo ni pui lo lo ila chatur tuna chuan kalsan har ka ti to a ama chau po ni lo Brandon hi ka fapa ang maya ka enania engting he ka kalsan thayang tuna kalsan don lo ma ila engti ka emo chuan ka kalsan ala ngai don si kamit tuit la chu shuhulin ka chuka kanu chan min lo en reng ushat ki mania Brandon a ron ngai ven dewa zan in chu heta chu e vero seti in amu chu ka ena Brandon a in ve thawalom adu hun huna lo e thayalom e rong kan bolange ti in min kalsana Brandon a chu puan pante sintirin kanu pui turin ka phei ve ya lauti ve du su om ha dam ro ati chuan ka hnial vat engma ka ti leinem bolu nang anuam velom ti in a bola ka thuwa mai an ka hi lai chuan kanu chuan a mi tuya chule zeu zeu chin mu shi om ka ti tak zet ka uten lo ho me chuan chu ei kan pe to a an tho ma Brandon a po har ma se tholim ti po shat lovin anui khek le ngal tuar tuara chu ei lai pun ero ti reng ngai lovin felfai ti bin eya du lo po nei lo wanyang le khazir tur em a nei lova chuna ti zau vek ushat ki malai min lo phone sek bok nen Brandon a chu ka ho puya kan thlen ma in a chengin a lo chuaka kong ka bula lo ding Brandon a chu room atlang ngala vo in chu ni dang jong ai ka ngai che ti in min kwa ngal wang fang zan in chu heta riak ve mai ro a ti chuan ka nguk zeu nge inu te ponan she thawalom alo tia shema se ka soi zo man lo min pom thutin min lo pui ngala min da thawa dro Brandon an min mu ang ti in ka tala ruma om da yalom alo chuak lawang ti in a ruma min lu puya khuma min ngatin ka ban chung lama man beta ushat kim ka ti chuan ka hmuya ron fop ngal min fo na chinga la sonin min ena du tok ro ka ti chuan ka ngai che ka mamo che ti in tholop hlopin min ena ma se ushat kim ka ti chuan acha e ka ngak thei che in sum har ka ti ma se in sum theilo khoi lui tu ka tum che chuan min dang chang chang ro du le I him na turani chuan min tuar tir ro ti in min kwa a min pom chuakin sofa a min thutira kamal chunga alu ngatin tianom ri ang kamuthil huna du lei ho don nia ti in ami ta chinga lalpa kom lo huna po hlim takin om tirla ke aya mangai tu le enkol thei tu tur chungkwa hlim takane pui thei tur Brandon a fapa angcha en thei tu tur ton tirla chuan ke ve mai engma chuan tur nei lo hi tiang mi pafil le that tak min pe ka wangin kalome ti in ka en wangwanga thawin puan le lukham la in ka sin tira Brandon al ruma lutin puan sin chatirin achala ka fopa ka chwa san ve bok mi tui shu chawin in lam ka pana in kalu chuan kanu le ka u te chun lo thu khom lai lungai nan ni an nei ti ka shingal the kanui na shila ni mai the tingein valim lo mel ve ti in an bula ka chu thla a ka u nga tinge dor la min tuang lawami ka lo ti ya tuange engmani lo hanmu ha dam ro ati chuan har sat nai ne chuan mi shil be zero u ka ti chuan ole kan shilang che tuna chuan engma om lo a lo ti ya ole ti in ka chau san kamut thei lo wangin ka tal seka chap ri fei ka u te ru ma changin ka sha kanu te nen an omani nge yang kanu chong thom po ka sha thlau zetin an chong zoya nu ngati nge kanaw chunga kher no pangte ni laya chang to in dam lo na inatlak buaka midang angin anu na man thei lo lain tuna dam ve don chawa tinge na dang chu po hlo em inatlak buak li a enge ti swal pathian hian tinge kanaw chunga kher tiang hi thlen tir ti in ka u chuan ati mol mola ka cha rik lo nan ka mui ka pet fan ka u sha thia ma har don ti ka sha ma se pathian rim ruatania khongain pathian dem su kari ru chuan ka timol mola an chong shat ka du to lawa wangin airport wa in la ka ngai thla ya ka phone ri ka sha chuan ka har ni zan khan ka mut thil lai ka shelo reng
mut kham lo de win min lo phone tu chu ka ena ushat ki ma lo ni ka chan chuan ila tholo ni mo aron ti nga la o tholo ti in mut chuak o deuh hian ka chang ni za ni mu chawak lo mi alo ti le cha e mut ka du ve shim shim ka tia anui hak ri ka sha chuan ka nui ve sen sen anui thom ka sha ringot pon min ti nui ve thei chu ni sia ani chuan lamuro nakal ma ka lo kol zwai che nakal nuwa chuan chhun chola ni lo chuan ka be man don si lo che a ti chuan nui bur furin voini man nuam le ka lo ti ya ole nang po mo ti ina da a thu soya wang chuan ka nui top a mel te a pian zong zong nen ka ngai tua phei chuan a in me lo lu tuk ringot ke airport da cha in kamut chale nga la chomi rwal chuan ka room kong kan lo kik lu tura ka ti chuan kanu lo lang nga la kanom samle samlo te min zot ka that thu ka soi chuan nalama ka kaldo na nangmai ni om thayang ti ro ti in khuma lo thu thla a om theye min ngai to su ama pon ke min ko om thin thau kha ka ti chuan ni e na ine yemo engtine moi om chuan min lo shil watang che chuan cho lo e nge yang che ti in min chwa sana kanu hian ama ain min ngai to ale zwala ni zana mulau ti po amela shat muthil le ka tumpon ka thei to ngang lawa wangin ka thau chwa ka do kana e tur chapsa dia min alo oma ka e ngala ma se ka cho e tuite chiam lo lo ka chuak deuh tlat ka tho lim wang ani mai thei ti in kein seng fela dam doi te in ka ti fela kanula chona kha to kin min lo phone ring ka u te pon bang bik lo message in ka chat lo min zo treng boka ke hi chu anri ru ti ha tu mai chau ka ni hi Brandon shwai turin ka chhuaka an fa ti shwai tur ho pun lo om le thup to thut na ola chuan ka thu thlawi nga la ka pum na re re chuan ka oma ti nuam lo deu ka thil thak ei wang aniang ti in tuite ka in bor bora ma se om zia om thei lo ama aina na tul tula no pang hawan lo chwa chuan ka in ti har lui Brandon ka mu chuan na nei lo ang maya omin ka nui sanga anu ti in min lo kwa ngal hoang o ti in ka kalpuya ma se kan kal rei ma in tor har khopin ka pum chu lo na thlanin min bol ngala ka kal thei lo leya chuan ka thu top Brandon a chuan mang ang ti shat setin anu tinge nei nei yami ti in a chapa ka chang thei lo ka chaw to lu tuk ringot ka khom mu phe ve ka mangai tiamin ko tu chu theile vin ke ena ma se mel po ka mu phe vek to min pom ti chu ka sha ma se adang eng ma shat ka nei to lo kamit kamen chuan ka omna ka shelok lo ma se ka hoi kwal chu dam do ina ni ti ka shengala tu ma ka mulo tunge min shwai le thil she chuak thutin ka thau ngala pona ka chwa chuan kanu le Brandon a eitur khai chunga local ka mungal kanuin min mu chona ron kal chak sota tingei lo tho ti in ruma min lu pui ngal Brandon a chu ko in ka ngai lu tuk che a ka timang ang che a ka ti pal lu tuk ti in ka kwa anu tinge ti paliti ti swali ne yami chuan idam deuh to em a ti chuan nui se in kadam to lu tuk na pu ka nei to lo ti in khoma ka thuwa chuak vak to lo la cha ang inat le thu chuan a boy thlak peklu kha lo om nai hlawa kanu ina ti chuan peklu amo ka lo ti ya o dam doina shrai ngal che lom ti in Brandon a chu ei tur a pe ya ani chuan ka minga min ko tu kha ni mo ni khoya nge om a om na ka zot nga la dam doi le turin a kala ni kha alo le che pang a soi zo nu rei lo te ya peklu a lo lu ta lawin komru boite hi thil kan ei puyange ti ina chwa puya peklu a chu khumbula thu thlenga chuan a thuwa ilo harna rei tu em ati chuan rei lo ve kalom lu tuk ilo om nai hlawa ti in lom thu ka shila lom thu min shila ngai lo isha adikem ati chuan athil soi ka she thiam ngal a she to ti po ka she ngal vek nia
ma se kanu le ka u te tu ma ka sha ti shil su ka chung te hian ka she ve tho ti an she lavania ka ti chuan ole ma se bial pai na sha em alo ti fat ngoi vung vungin shelo se ka du ka ti chuan a sha ta phui ti lavami a ti le chuan a phulom ma se shat ka du lo khongain shil su ka ti ya a cha e ma se in enkol chata nga yan ya in enkol charo alo ti fat nui sangin kalome ti in kanu te thil lo lei chu ka e ya mangai tia lo lut lam chu kan hoya o shat ki ma lo ni engtin nge heta ko om ti shat tu nge shil min lo panin engtin nge om khoilai nge na ti in chik ti vin min ena engma na lo ka ti chuan ana nyang chu dam doi nai om hi seiro engtin nge om a ti le kapuman na dewa chu chu ni mai lo thon om lavania ka ti ya min ko in boite an min lo phone lo se chu ka shedon me lavania in enkol charo ti in peklu chu ena in chi baila shat ki makania pekluwa ti in an in chi baya ilo om nai chu lom om hle mai ilo boy puya wangin kalom nu tuk ti in pa ngai te uchona ti ya lom thu soya ngai hle nem ilo thleng to boka ka hosan to mayang chau ti in a chuak nga la mang tha po ka ti man lo ka ngai to zia che hi isha em boite an min lo phone in aron soya man mo de min ka ron kal ngal ti in ka kota fop zeu chuak wak to lo la cha ang boite po shwaya ngai lo ke man ka shwai lo pon midang kan shwai tir don nia a ti chuan ka lo nial vat midang shwai tir rangai lo ke man ka shwai the ka ti chuan lu lu su I chuak wak to lawang in enkol chati ngai I chwa la in lo na le ta se engtin ngei ti ang ngai chalo le ri ro nuam lo ti win hun kan mang do na chin chu wangin ka thu oi la in lama om tam ro ti in min shil mol mola ani Brandon na chu aban vele kan ina lo shwai turin ti ro o ka ti chuan nui sukin te reng mai irela chamim alo ti fat kalu ka thing nar nara khoya nge boite te chu a ti chuan an kal na ka shila ka mui ka pe lai chuan ti to su aron ti chuan bang bo te win ke en chun zom zel tur